tung kum pui tan hin kan neve chu ma ka so ma kha men se ka pathian nen chuan eng ki ti thei an sia ti kha he ka thu pui ani kan so tongin tu hun he kan pathian nen shuai thlenga chu hang chuan pathian nen a eng ki ti a lo fu ben na lo ho sa bok ani chu hang chuan ama so na tam takin nin vura heng zong hi sikana tanin phal chin to lo ni chu hang chuan kan thil ti kong eng ki makan lo cham pau le pathian an aw mai to ne chu hang chuan kan lo thlin pan lo thu kan soi kan lo cham pan lo thu kan soi nga malam pan hei to rin chakna min pe to rin an ri ze to ne chu hang chuan sang som hi panga chuan pathian eng kim ma ti thei ni ti tok hi ne mai chu hang chuan le to na ka ro sak tur hi min ngai de lang chel pa ti kha ni pathian lo pun lang kan la nge Kataksa kanay to at hinlong kahon nay zongle kavang lai ni tene kalaltam mang ravin kovel tsutenin lignalong na moana aon suang silo minay naman selang pa minay damro kavabong sangretse itang kanunay lo imeleng kalapa min min chen ti le am che katana chatna min không ai lấy na kathil lung chung rin la seng ma min chen ti le ang che nó còn phòng làm nó xong rồi